Enga tinge a? In vain ngaihdam ka dil a cheu. Hei, hma accident mai tur kan ven avangin brake ka rap mai ni. Mawi a! Eia! Kan hma engthil nge thleng a? Motor an ding thu mai vain lawk teh. Awle, awle, awle. A buaithlak mang e, traffic jam reng ringawt mai a. Kan buai vek tawh, a buai thla leh lutuk. Eng nge nia? Motor an intai a, an buai khawp mai. Traffic signal a chhia a, traffic police pawh an awm lo. Motor a inhnawh khat vek tawh. Hma lama pan theih tawh mi lo. Ekhai aw. Niminah pawh heti ang chiah hian a ni tawh. Khawlaiah chaw kan nghei leh dawn nih hi, tian ti mai ang. Hma lam kan pan theih loh pawhin bag ila ni mai. Hnung lam khan en teh. Aw kan en sin ang e. Hawi, hei leh chan kan kal tawh a, kir leh te chu tih chi dawn em ni? Hma lam kan pan thei si loh chuan kan kir leh mai lovin kawng dang engmah thlan tur a awm hleinem. Kan motor hian thlawhkhawm theihna gear a nei lo, kir leh in duh loh chuan motor chhungah khan thu reng ula ni mai. Kir leh thei ka ni tawh lo, company ah interview ka nei dawn ka tih chu a hun takah ka thleng lo palh a ni. Engtin nge ti se min tih? Kan kal thei tawh lo chu nih hi, i pawimawh viau chuan keiin lo va kal mai rawh. Nangmahin taxi lo va inngaihtuah mai rawh aw. Ka pu, taxi la thei la chuanin taxi ah ka chuang daih tawh ang chu, i bus ah ka chuang bik nang. Mami, khawi company ah nge hnai dil dawn a? Ka fanu pawh graduate tawh, hna nei lo, hna zawng lai awm ve sin. Englo ania, company ah awmpui hna dil ka tum a, graduate chu ka ni ve a. Mahse he ramah hian graduate tanin hna vang lutuk a sawi tlang lo lo ang. Ram dangah chhiahhlawh hna ṭan ka tum a ni. Aw, a van pui em. Mi rama chhiahhlawh hna thawk tur pawn interview a ngai cheu ni maw? Interview mai ni hleinem. Company in ka la kan sen so zawng zawng ka hluah hmasa ber atangin a vaiin min rulh tir zel dawn zui. A va buaithlak thin ve le. Nia ka pu buaithlak thin khawp mai. An na sawi pawh hi ka thlen hma chuan a la chiang chiah lo. Inbumna pawh lo ni thei. Chu pawh thil hlauhawm. Engmah tih theih ka nei si lo. He ramah hian eizawnna vang si ram dangah inhlawh ni tawp mai. Aw, kan chenna ram leilung hi a hausa ropui mai si a. Tlak duh suh thian a, kei pawh ka tlak hnem tawh lutuk a, ka tlakna lamah ka lei pawh tawt zo vek tawh. Kan ram leilung hausakna zawng zawng hi inpu ten an zuar zo vek tawh alawm, engmah kan nei tawh lo. Kan ram ngaw neih ve te pawh a chawl zo vek tawh. Tlang te pawh kawlh zo tawh. Chung an thil tihna nghawng chu en rawh. Tuilian, lei min hmu em? Ram pawh hmun zat ve chuangin kan tuar tawh a nih hi. Water resources zawng zawng pawh chhe zo vek tawh. A, chu lo pawh la awm alawm. Ram sum leh pai pawh sunhlu chharin an chhar a, an duh tawk tawk an ipte an khung mawlh mawlh mai nih hi. Hey! Eng nge maw i hriat a i lo sawi ve le? A eng nge maw ka hriat loh bik ang, heng te chu kei lo pawn ram pum huapin an hria ang chu mawle. A dik chiah a ni. Huh! Nangni ho lah hi awmawl a sorkar sawi chhiat leh kam chhe tleu in tum leh mai thin. Dik tak chuan tanpuitu kut ringawt hi beisei lo ula, mahni in thawh ve bawk tur alawm. Engpawh lo sorkar se, mahni thawh chhuah chauh kan ei dawn tho tho. Enteh, mahni thawh chhuah chauh kan ei dawn a ti a, khawi sorkar ah nge kut kan dawh ngai a? Huh? Kei pawh puan thuiin ka inhlawh a, hlawhpun turin kan ngen a, buaina na mai lo a chhuak a, kan nuar a, department hrang hrang atangin rawn chung fel turin thuthang a awm a, hlawhpun tur angin thu kan dawng a. A tawpah chuan a then min ban a, a then zelah min khung a, heti hianin ram dangah awmpui hna thawk turin thutlukna ka siam ta nih hi. Aw, chungte chu kan ei tur kan hmuh theih nan kan zawng ve bawk ang chu. Pasal in chawm tir dawn pawh ni la, i pasal chuan thawk phawt ang, tumah in thawk lovin an chawm bik lovang che. Khatiang chuan ka mawi lo khan min chhang suh, thatchhe awm awl vanga nuar kan ni lo. Kan thawh leh kan hlawh a inphu lo lutuk vanga nuar kan nih i hria em chu chu hre rawh, i sak thei lo lutuk mai. Hei hei hei, a tawk a tawk, Vala, Vala. Kan sawi ve nge, kei hi pasal ka neih hnuah chauh hnathawkin ka inhlawh ve a, pasal thawh chhuah ei chu sawi lo a leng a ni. Amah han en ila thil tih theihna nei ang tak si, a zum an thlengin ka thawh sak a ngai zawk a ni. Chu pawh chu sipai sawrkar hun atang tawh khan a nia, tunah nangnin civil sawrkar in tih te rorel hun thleng hian a zum an ka la thawh sak zel a ni. Amah emaw kei zawk emaw hi thi ta ila retheihna ta hi kan chhuak chauh ang. Nang pawh hi pasal te zum an pek sakin i rawn uang leh nghal a. Ha, ani pawn eng emaw chu a pe let ve tho anga ka pi. Aw, pe e, pe e. A mi pek ka dawn chu. Fa pathum, leiba leh retheihna a ni. Chuvang chu nia, pasal te chaw min tih hi eng nge awmzia? Ka hrethiam lo reng reng. Khai le, khai le, motor a kal thei lo a. In ti tih hna tel ka tum lo va, mahse tel lohna chi ah ka ngai lo. Enteh, Vala, i thusawi, kan thawh chhuah kan ei tur a ni, i tih hi ka lo pai dam lo tlat mai. Mihring kan chan chhung chuan kan ei leh in leh silfen atan hna kan thawh ngei a ngai ang. Mahse, kan thawh phu tawh kan hmuh ve pawimawh a ni. Dan hnuaia thlamuang taka kan awm thei a pawimawh a ni. Hei en teh, i far nu rual lek. Nula teh hi en teh. Ani pawn hna thawk alawm. Mahse harsa a ni. Hmeichhia, Hetiang rual lek hian ram dangah miin a awmpui hna chhiahhlawh nunah intukluh a tul ta a, chuan kan mipuite hetiang an nih reng lo nan mawhphurhna la thei chanvo la ngam sorkar tha hi he ram hian kan mamawh a ni tih i hre dawn ni. Ka pu ka hmuh dan chuan thusawi thiam pap pap khawp mai. Politician niang maw? NLD party em ni? Enge ka nih hi a pawimawh lo. A pawimawh chu he ramah mipui laka mawhphurhna dik tak la thei sorkar tha thlang tling theitu mipui chu mipui zinga mi pakhat, chu mi pakhat chu ka ni. Ka pu mipui mipui ti ziah mai a, chu mipui chuan eng fako nge an tih thei anga? Enge an theih lo anga? He motor awm zawng zawng, he rama awm zawng zawng hi khua leh tui dikna leh chanvo hmangin vote pek theihna nei vek kan ni a. Chu kan vote pek theihna hmang chuan kan sawi tak sorkar dik leh tha kan thlang tling dawn a ni. Chutiang thlang tling theitu tur chu thil tih theihna neitu dik tak mipuite hi kan ni a. Awle. Thil tih theihna nei kan tih avangin i lo hriat thin thil tih theihna nei bana puan sen bun ho nen khan lo hriat fin sung che. Mipui hian maw thil tih theihna nei eng em zia? Aw ni chiang em awle. Ka sawi tawh ang khan mipui laka mawhphurhna la thei sorkar tha thlang tling theitu chu mipui hi kan ni. Chuvang chu lawm hei ka sawi. Mipui te hi thil tih theihna neitu dik tak kan ni ka tih thin hi. Chuti nih chuan Sakha Zukua Sawmkua kumah pawh khan chung mipui bawk chuan an thlang a, NLD an tling a, an sorkar em ni? A dik, Mami sawi dik. Kan ram chanchinah thil dik lo leh duhawm lo tak tak a awm a. Khami hun lai inthlanna kha sipai thuneihna neitute buatsaih an ni a. Tun Sanghni leh Sawmpanga inthlanna lo awm tur hi chu kan ram hi democracy ramah kan chantir ang tih a khawvel hriata au chhuahpuitu sorkarin a buatsaih a ni a, a inang lo a ni a. Tun pawh hi khami hun lai ang a ni dawn lo tih a sawi thei em ni? Chu chu a ngaihtuahawm khawp mai. Chutiang chu thleng lo turin keini mipuite hi inpum khat tlat a, inlungrual tak leh fimkhur taka kan awm angai a ni. Kan hnung Sanghni leh 12 by-election kha en teh u. NLD party in seat zawng zawng deuh thaw an la a, mahse by-election a ni a, parliament a thleng palai kha an tlem em em a. Duangin an che thei lo a, an thleng thui ta lo a ni. Chuvangin kan ram hi a tha lama dik taka inthlak thleng thei turin Sanghni leh Sawmpanga inthlanna NLD kaihhruai Democratic Tangrual Palaite Parliament-ah tam tak an luh theih hi a pawimawh ber a ni. Kei chu tun tum chu ka nusuh chi hi chak ka ring tlat a ni. Tu pawhin engpawh sawi sela ka nusuh chi hi ka tan bur mai ni. En teh u, suh chi suh chin ti reng mai. Suh chi hian enge tihsak tawh reng reng cheu a? Lei te dawhsak tawh cheu em? Lam lian te sialsak tawh cheu em? Thingtlang khua thleng thlengin electric current te a pawt lutin a ti eng chuai chuai tawh em? Ah, i va han kaw lo reuh e. Chungte chu sorkar mawhphurhna vek alawm. Aung San Suu Kyi te chu sorkar la ni hleinem. Chu chu lawm. An iptea pawisa phawrh a tihsak ang zia zang te. An party sum atanga an tih ang ten an sawi a. Lemchangin mi bum an tum mai a ni. Lo hrethiam ve teh. A dik a dik. Mipui suma inchhek ar bawm mai mai an ni. An hmai an ti uang em em mai leh nghal a. A nih leh Suu Kyi hian President a nih duh thu te, an sorkar duh thu te a sawi fo ti ru. Nia an sorkar tur alawm. Sorkar leh President an nih chuan mipui duh zawng duh thalin an thawk thei dawn lo. A dik che. A nih leh NLD party hi lo sorkar ta se, enge danglam chuang ang? Kan thlai chin te chawp leh chilin rawn chhang lian nghal dawn em ni? Ka sawi tawh ang khan kan thawh chauhin kan ei ang. A ti leh ta, kan thawh chhuah kan ei ang. Kan thaw zat kan hmu ngai em? Chu bakah thil khawn neuh neuh a tam ropui si, chana bar pawh kan nei ngai hleinem. A dik, kan hun tawn tawh zawng zawng a, rorel khawl dik lo vangin kan tuar a. Entirna pakhat, kan pi leh pute hun lai khan chhungpui pa pakhat thawh chhuah hi chhungkuain an ei khawp a. School tha an kal thei a, zirna tha an zir thei vek a ni. Kan nu leh pa te hun a lo thleng a, chhungkaw vaiin kan thawk a, kan ei ve thei zel a. Keini hun a lo thleng a, chhungkaw vaia kan thawk chung pawhin kan ei khawp chuang lo a ni. Kum sawmnga chuang sipai rorelna hnuaia kan awm vanga kan thil tawn a ni. A dik. Kan ram hi ram hnuai hnung taka kan awmna chhan chu dictator sorkar hrang hrang te rorel thiam loh vang a ni. Hman tlak loh thuvawn leh au hla hmangin Saipui, Keipui te man tum awm ang zia zakin an inchhal a, mipui an bum a, dik lo takin ro an rel a, kan ram hi rethei zo ta a ni. A dik. Hnam inpumkhat nan au chhuahpui a. Hnam leh hnam indona hi kum sawmnga chuang a ni tawh a, tun thlengin kan la indo a nih hi. A dik a dik. Hnam ropuina leh zahawmna tiin an au a. Ram dangah chhiahhlawh awmpui turin nasa takin an thawn a, an thawn mawlh mawlh mai chu nih hi. Ram dang bel thin ui chauh ho tiin mi dang an dem a, an ni lah chu luna leh ngumna tih vel mai maiin ram dang damdawi in panin an in enkawl thei reng a. Ni e tiraw, thil pakhat a la awm. Leiin hnam a chhilh bo thei, mihring chuan hnam a chhilh bo thei an ti a, anmahni immigration bawk hi lawm, thamna la in ram dang mi, khua leh tui nih nan pe chur chur a. Thil nuihzat thlak ber chu Myanmar infiam miten khawvelah ro an rel dawn an ti a, chu lo pawh thil dang eng emaw kha a la awm chiang a ni. Rickshaw khalhtu pawh hausa tawh dawn an ti a, keini handyman te hian eng nge kan sawi ve dawn le? Eng nge kan thlen ve ang le? Hahahaha. Eng lo nia, thu dang daih pakhat chu tuna NLD candidate ah hian level hrang hranga mithiam te an tel tur hi ka duh riau mai a kei chu. Mahse politics vanga vawi tam tak lung in tang tawh te hi thlauh thla mai bik sum chauh aw. Ni lo ve, thlauh thla ni lo ve, entirna pakhat kha han sawi ang e. Thing nen milim pakhat ker dawn ta ila. Ramhnuaiah thing kan zawng ang a, kan kiah ngai ang. Chu chu thing kit mite tih tur a ni a. Anni chauh hian thing tha an hria, an la thiam a ni. Chuan chu thing chu milimah kan siam dawn a nih chuan milim ker thiam kan mamawh leng a. Thing kit mi chuan milim a ker thiam leh tawh lo a ni. Chutiang bawk chuan ram kal siam kan sual a nih chuan indo hunah indo thiamin hma an la ang a, ram tundin hunah mifing mithiam ten a tul dan angin hma an la chhunzawm zel dawn lo. Chutiang zawk chu nia. A dik a ni. Tunah chuan mi mawl van tla ho hian eng khaw hre lovin hmun hi an rawn luah ve tawp a. An ti buai zo vek tawh a ni. Mifing mithiam te hi dictator thuneihna hnuai an awm vek tawh a. Tunah chuan kan ram hi khawvel ram changkang tehna za sawmngana kan awm daih tawh a nia. Khu tan ni ringawt mai. A hniam berah kan awm. Awi awi. A va pawi em. Chuti nih chuan kan ram hmasawn leh thei tur chuan ram chhung hmun hrang hrangah Mifing mithiam ten kaihruaiin heng mi mawl, heng mi mawl vantla ho dah kian an ngai dawn a ni maw? Chu chu nia, chem pakhat thunun tur hian chem pai nge nia, kha chem a fawnga nghet taka vuantu kha niang. Mipui ten tunah chuan kha kha chiang taka kan hriat hi hun tawh ni. Aw, chem pakhat ang, ram pakhat enkawltu tur chu chem vuantu kut ang, mipui an ni tur a nia. Chuvang alawm mithiam ten mipui hi ram khat nu leh pa nin tih thin. Thudik tak a ni. Democracy kalphung dik takah chuan ram thuneihna hi mipui kutah a awm ngei tur a ni a. Tichuanin, chempui ang mai sorkar kan duh lo anih chuan, chem vuantu kut ang mipui hian englai pawhin a paihthla thei reng tur a ni. Chutia paihthla anih pawn sorkar chuan rilru zau tak leh lawm takin a liam ve mai tur a ni. Chumi chu duh loin dan fahrah te te siamin khin let theih loh, thu maw tawh tih nun leh theih loh tiin inthup mawi leh Lemchan vel hi a tul lo asin. A tir atangin tluang takin awm ve mai se. Haha. Chuvang chuan alawm. Chu chiin a sawi. Min duh lo nih chuan min duh lo thu sawi mai rawh se. Ka bang mai ang a tih ni. Chuvang chu nia, keini chuan Aung San Suu Kyi hi kan duh em em chhan chu. A thusawi a chiang a, a ding nghet tlat bawk a ni. Chubakah, a thusawi reng rengah hian aman mawhphurhna hi a la ngam nghal zel bawk a ni. Tichuanin, kan zavai hian kan chian lehzual theihna turin kan motor chuanna nen hian tehkhin thu kan siam ange aw, lo ngaithla ro. Hey driver sap! Enge ni? I motor hianin maw? Ke pali a nei tih chu i hre ngei ang tiraw? Chuti nih chuan a ke pakhat chauh hi pump puar ta ila, a dang pali ho kha thep ta vek sela engtin nge awm ang? Han ngaihtuah chhin teh. Aw, chutiang a nih te chuan sir khatah kan inpawt kawi mai dawn sin. Steering control a har ngawt ang. Umm, thlah ta ila, kan duatna lamah kal thei lovin kan vir kual kan vir kual mai ang. Chuti nih chuan eng nge tih tak ang le? Aw, chutiang a nih te chuan a ke zawng zawng hi rual takin ka pump puar tawh mai dawn lo, a awl lutuk. Chu chu ni mai lo, vawiin ni hian kan ram hi ke pakhat chauh pump puar ang a ni a, kan tumna ram thleng thei lovin kan awm a, a ke zawng zawng rual taka pump puar turin NLD hian a pump mek a ni. Ka sawi tum chu kan vai hian kan chiang tlang em? Mahse, thil pakhat hlauhthawn ka nei. In duhthusam ang chuan Aung San Suu Kyi party lo chak ta se, NLD party chu lo sorkar ta ngei se, an sawi danin kan ramah hnam dang, sakhaw dang te an rawn lian tual tual ang an ti a, chu chu dik em? Kei chu Buddhist hmeichhia ka ni a, chutiang thil lo thleng tur chu ka duh hauh lo. A nih chuan in maw ka pi? Tlang takin kan zawt ang che. Aw, min zawt rawh. Aung San Suu Kyi kaihhruai party hi an sorkar ngai tawh em? Umm. A nih chuan kan zawt leng che. Arakan ram lamah hian Bengali mi makta duai khat chuang an rawn awm ringawt mai hi Aung San Suu Kyi ina a pawm vang em aniang? Ah, ni lo e. Chuti nih chuan ka zawt zel ang che ka pi. Vawinia kan ram khawpui Yangon leh Mandalay leh khawpui hrang hranga kan tawng mal khat pawh hre lo hnam dang mi sumdawng an rawn lian tual tual mai te hi Aung San Suu Kyi hian ram a ti lo a, chanvo tha tak a lo pe tihna em ania? Ah, ni lo e. Chutiang chu a ni lo. A chhan chu maw mawl te a ni. A hmai ni lo sawi tawh a. Aung San Suu Kyi sorkara ram dang, hnam dang mi an lo len tual tual i duh lo nih chuan chung miten awm phal saktu khan mawhphurhna nei ni. Chu chu a dik i ti ve em ka pi? A dik lutuk. Suu Kyi party, NLD hi a la sorkar ngai hleinem. Engtin nge a maw ni ngawt thei ang? A dik e. Singapore ramah pawh hnam hrang hrang. Sakhaw hrang hrang an awm a. A bul berah chuan sakhua leh politics hi dah hran thiam a ngai ni. Chuan kan ram pawh hi Singapore angin A a dik a dik. changkang ve thei mai ang. He ka pu sawi hi ka pawm zawng tak a ni. Eng sakhaw bia pawh ni la, sakhaw dang nek lovin mahni sakhua theuh hi kan ti zawhawm tur niin ka hria. Ka sawi duh chu Buddhist sakhua bia chauh ni lovin eng sakhaw bia pawh ni la mahni sakhua ah firfiakna rilru pu lo ila ka duh ni. Chutiang ni lova inthlanna lo awm turah chak zawk nih tum hrim hrim a, sakhuana hmanga mipuite hruai sual a, sakhuana hi hmanrua a hmanga kan chet chuan kan ram hi a buai zual zel ang a. Chang leh thar ten nasa takin an tawr phah ang. A dik a ni. Sakhuana hmanga mipui an hruai sual avanga keh chhe ta Yugoslavia te khu kan in enfiahna tur a ni. Kan ram retheihna chhan dik tak hi ralthuam leka buaina vang pawh ni tel ve nia. Hei pawh i ngaihthah chu ni miah lo. Chuvang chuan hnam inpumkhat theihna hi ram hmasawnna dik tak chu ni ber. A dik alawm. Ralthuam kan che lek avanga kan him ta nia kan la inngai a nih tlat chuan remna tluantling neih chu a la hla viau ang. Dik taka sawi chuan enge kan lak ang tih aiin enge kan pek ang tih hi kan ngaihtuah zawk tur a ni. Ni e ti ru. Mahni leh mahni inthah nan ralthuam ken ai chuan ram ven him nan ralthuam keng zawk se tha dawn lawm ni? Silai mu lei nana sum sen aiin naupang zirlai te tan lehkhabu Pencil leh computer te lei zawk ila a tha dawn lawm ni? Silai ri te, bomb ri te hriat reng ai chuan naupang lehkha chhiar ri hre reng thei zawk ila a va hlimawm dawn ve ti rawh u. Umm. Hei chu mipui hmangaih tak tak sawrkhar a lo pian theih chuan heng te hi chu a rawn thleng vek mai ang. Lee Kuan Yew chuan ti hian a lo sawi a, Ram pakhat lak nan ralthuam tha ber ber a ngai lo. Lehkhathiam kan chher chhuak ang. Lehkhathiam kan nei hnem chuan lehkhathiam lo te kan chhiahhlawh ah an rawn intat lut ang, a lo ti ni. Hemi tih chian nan hian hla tak kan thlir kher pawh ngai lo va, tuna kan ram tha lai ten Singapore an pan vak vak hian a ti chiang reng a ni. A dik a dik, kei hi min en mai ru. Graduate lehkhathiam mah ni la, ram dangah mi chhiahhlawh ah ka va intulut dawn a ni. Ahh, kei chu maw? Federal an tih hi ka duh miah lo ni. Engvang nge tih chuan kha Federal kha kan ramah awm chuan kan inla hrang vek ang a, kan inpumkhat thei lo vang a, kan ram hi nakinah chuan a la keh ta vek mai ang. Nilo, nilo, Vala, i Federal hriat kha dik lo. Federal hi inlak hranna a ni lo. Dik tak chuan inang lo ze hrang hrang nei awm khawm, hnam hrang hrang te zia rang, rinna, culture, Mahni inrelbawl theihna te hriatpuia phalsakna ram pakhata awm khawmna kha a ni zawk. Entir nan, Federal Union of Myanmar hi pangpar khawina bur lo ni ta se la, ethnic group hrang hrang te hi pangpar mawi tak tak lo ni ta se la, chu burah chuan chung pangpar te chu mawi takin phun khawm ta se la. Chutiang chu ni, tunah NLD chuan kan ram hi Pangpar bur ang chuan a cheibawl mek a ni. NLD thuthlung bul ber pawh hi ram chhung buaina chinfel a, Federal Union lo pian tir tum hi a ni a. NLD party, CEC mi sawmpanga zingah mi pariat hi ethnic group palai te an ni a. NLD party hi ethnic group te duhzawng ngai pawimawhtu Union party a ni. Kei chu ka rian ethnic ka ni a, tlang takin ka sawi mai ang. Mahni awmna hmuna mahni ro inrel hi ka duh a ni. Ethnic dangte pawh ni ve tho ang chu. Chuvangin, ka awmna hmunah ka hnam ngeina ro a rel theihna turin ka hnam party-ah chauh vote ka thlak ang. Hei hi chu ti hian a ni unaupa, lo ngaithla teh. Mahni hmunah mahni hnam rorel tir i duh chuan Federal ram kan nih phawt a ngai ni. Federal ram kan nih theihna turin Federal tung ding thei ngei tur sawrkar a lo pian a ngai a. Chutiang kan nih theihna tur chuan NLD party hi an chak ngei a ngai a ni. Chutiang a nih lova mahni party theuhah vote kan pek vek dawn chuan vote hi a darh nuai anga kan unaute duh dan ram hi engtikah mah kan thleng thei ngai lovang. Chu chu kan zavai hian kan hriat vek a ngai a ni. Chuvang chuan Myanmar rama electorate zawng zawngah chak vek mai la, za za kan chak a la ni lo, za 75 chauh kan chak a ni. Chutianga kan ti lo a nih vaih chuan kan thil duh chu engtikah mah keini hian kan hmu ngai lovang. Hei hi kan zavaia kan hriat vek a tul a ni. A nih inthlai thleng kan duh nih chuan ram pum huap a chak vek a ngai dawn tihna a ni a. Chu ngei chu ni. A nih leh NLD party ah eng chin nge rinna kan nghah ngam ang? Aw. Zawhna tha tak a ni. Zawhna awm reng pawh a ni ni. Mipui tena chhanna kan hriat nge tul? Kan chhang ange. Tun inthlan lo awm turah hian NLD palai te hi kawng hrang hranga mifing leh mithiam bik te vek an ni a. Mimawl vantla pakhat mah an awm lo. NLD palai te hi party dang palai te nen an inang miah lo a. An in an lohna chu an thil neih teh huaisen takin an puang lawk vek tawh a ni. An va ti tha ve. Chutia huai taka an puan lawk tawh chuan mahni hmasial mi nge ram tana dik taka thawk tur ngei an nih mipuiin an hre thei mai dawn a nih chu. Ni e, ni e. NLD party han tih hian party din atanga kum 27 chhung mipui nen thukhat vawiin an lo thawk za tawh a, mipui duh dan an hre chiang em em a ni. Public movement ah pawh mipui nen an tang dun a, thut hmun atangin hei hi ti rawh, kha kha ti rawh tia khatianga thu pe vak vak party kha an ni ve lo a, NLD party hi mipui nen an thawk ho a. Mipui rawngbawltu dik tak an ni tih hi history ah a lang chiang em em tawh bawk a ni. Chu chu kan vai kan hriat atan ka sawi a ni. Hei Vala, i chiang tawh ang chu maw? Kan zingah chuan i chian hi pawimawh ber a nia. Eng pawh ni sela, kei chuan Vala vang hian hetiang hi ka sawi thei a, a lakah hian ka lawm em em a ni. Kan ram hi inthlak thleng a hun tawh tak zet a ni. I inthlak thleng tawh ngu. Inthlak thleng hi kan mamawh tawh a ni. Saw en teh u. NLD chanchinpui lei rawh u, min leisak rawh u. Tahan time chanchinpui khawngaih takin ka pu min leisak rawh. Ka pu khawngaihin min leisak rawh. Dik taka sawi chuan heng naupang te hi school a lehkha zir rual lek an la ni a. Lehkha zir thei loin khawlaiah mahni kum phu lo zetin hna an thawk a, ei an zawng a ni. Sawtiang rualin ei an zawm chuan kan ram hma bak chu ngaihtuah ngam pawh a ni lo ni. Ni e, tun hma kan ram aia hnuai hnung zawk ram te khan tunah chuan min leh pel vek tawh a. Kan ram hian eng nge an kan tih chuan he kan chuanna bus hi ang ber a ni. Hma lama sawn thei tawh lo va, hnung lama tawlh thei tawh hek lo, kawng lakah ding reng ringawt mai ni hi. Tun hmaah kan chhuan em em thin kan University, Rangoon University pawh hi World Ranking ah pawh lang phak tawh lo a nia, zahthlak tak a ni, han ngaihtuah ve teh u. Cambodia University pawh a lang phak tawh zawk a nia, a zahthlak asin, inthlak thleng a hun tawh. Ni e, ka thil chhiar pakhat an tarlan dan chuan Kan ram atanga ram danga inhlawh a chhuak te hi legal emaw illegal emaw an ni a, an vaiin mi mak ta duai ruk chuang an awm tawh nih chu. Chumi karah human traffic ho hian kan hmeichhia te, kan mipa te pawh salah an zuar an ti. Chu chu mak ka ti lutuk a. Ui Mami, chuti chung chuan engvangin nge risk lak i la tum a? Ka pi, ka dinhmun hi keiman ka hre chiang ber a ni. Awle, Tuna kan dinhmun hnuai hnung taka ta kan tal chhuah theihna tur atan hian keini hunah theihtawp kan chhuah loh chuan engtikah nge bul kan tan ang? Kan thang leh thar te hnenah he ram kalphung chhe tak mai hi ro atan kan hlan ngam dawn em ni? Kan inngaihtuah chiahna hun tawh a ni. Mahse tunah chuan vote hmangin duhthlan theihna hun kan nei tawh a, kan zavaiin i ngaihtuah ang u. Kan hma lawka 2015 Inthlan lo mai turah hian chance kan nei tawh a, he chance hi thlah lo ila change, inthlak thlengna kan neih tir tur a ni ang. Engtin nge kan inthlak thleng ang? Eng party nge kan thlan ang a, eng party nge kan vote ang? Kan inngaihtuah ngai ni. Kei erawh chuan NLD ka vote ang. In vain lo ngaihtuah ang che u. Kawng a tlang tawh e. Kawng a tlang tawh e, motor start la. Chak takin tlan tawh rawh le. I pa hian ka hre thei a tiin hnung lam huan kha han au teh. Min han tlan pel luih chu le. Ka motor a passenger ten buai ka hlauh vang a nih hi. Inhriatthiamna te nei tlang ila, ngaihdan te pawh inang tlang ila. Tunah chuan inthlak thleng hun a thleng ta. Inthlak thleng hun a thleng ta. Inthlak thleng hun a thleng ta. Mahni hriat thiamna in chuan man lo phar ro le. Ka rawn dil cheu chuan a zahthlak dawn nia. Hai der duh suh u. Inthlak thleng a hun ta, inthlak thleng a hun ta. Inthlak thleng a hun ta. Ka chhuk hmain thu pakhat chiah kan sawi leh lawk ang e. Kan vai hian vai ruai lovin duhthlan tur pakhat chiah kan nei tih hi i hria ang u. Chu chu NLD ni e aw. Chuti ni loh chuan maw? Sorkar tha leh rintlak tak nei tur hian kum sawmna dang kan sual leh ang tih hi hlauhawm a ni aw. Hehe, ka kal e. National League for Democracy party hi mipui atanga lo piang chhuak party a ni a, he kan party hi sawisel bo felawmna nei ngai lo chu a inti bik lo. Harsatna tam tak kara kan lo sual chhuah party a ni a, kan fel lohna leh kan tlin lohna paltlang turin englai pawhin kan bei fan fan reng a ni. Mipui ai kan haw zawhna chhan chu englai mahin mipui kan bum ngai lo a, kan thlem ngai lo a ni. Mipui kan ko theih ngai lo a, ko theihna hmangin vote kan la ngai lo bawk. Chutiang vote chu kan duh hek lo. Hlauhna avanga vote inthlak a nih chuan in dam chhungin hlauhna in in khat reng dawn a ni. Tu pawhin in vote loh chuan NLD in vote chuan in chutiang in khatiang an tih chuan chumi chuan dawt a sawi a ni. Eng party pawh vote ula tuma'n an hre thei lo. Hlau lovin in duhna takah vote in pe dawn nia tiin kan chah duh che u ni. National League for Democracy hi mipuiin min duh a, min thawp a, min vote a nih chuan za za vote pawh hmu lo mah ila sorkar kan lo siam thei nih chuan hnam inpumkhatna leh remna tluantling bawhzui tur hi kan theihnghilh ngai lovang. Opposition party te rahbeh a chawlchhuak lo tura siam hi kan tum lo bawk a ni. Lungrual taka kut insuih a thawh ho hi kan duh ber a ni. Chumi tur chuan kan inpeih reng a ni. A tawp ber atan ka sawi duh chu keini NLD party hi mipuiin min thlantlin hnuah min duh leh lo a nih pawhin lungawi takin kan liamsan mai dawn che u ni. Thuneihna duh vang ringawtin engmah kan sawi nawi lovang. Ka nu chibei le, inthlanna ah i chak chuan hnam leh sakhua tan a pawi dawn tiin ziak leh sawi tam tak a awm a, chu chu nang pawn i hriat ve ngei ka ring a, chumi hrethiam lo thintlang mi tam tak an awm bawk a ni. Chung ho hriatah chuan eng emaw tal anmahni hriatthiam thei tur zawnga sawi tur eng emaw te a awm em aw? Chu chu a awm chuanin khawngaihin kan zawhna hi min chhansak thei engem? Chutiang a ziak leh sawi chu an awm a nih chuan ram danpui an kal a, an bawhchhia a ni. Kan ram danpui chuan sakhuana hi politics hmanrua ah hman loh tur tiin a tarlang a ni. Keini chuan he thu hi kan mipuite ngaihdan hriat phawt a, ngaihtuah tur niin kan hria. Inthlak thleng a hun ta tiin in au chhuahpui a. Chumi atan chuanin mipuite hianin eng nge ti ve se tiin emaw, nangniin eng emaw tal phut in nei em? Chu chu a awm chuanin min hrilh thei angem aw? Aw, a chiang alawm. Sanghnih sawmpang inthlanah NLD vote ula tichuan hma kan la nghal ang. A bak chu, chumi bak chu thil dang a awm tawh lo. Chu chu a pawimawh ber a ni mai. ခွေးအနေနဲ့2015ရွေးကောက်ပွဲမှာဘယ်ပါတီကိုမဲထည့်မယ်လို့စိတ်ကူးထားလဲဗျ ဟုတ် NLD စံအောင်ချုံချုံနဲ့ခွဲခြားသိ